Johana lehkhathawn pathumna bungkhat chang hnih atanga chang li. Duh tak i thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh i dam theih nan ka tawngtai thin a ni. Unaute lo kalin i tak zia, thu taka i awm thin zia chu min rawn hriattir lai khan ka lawm em em si a. Ka fate thu takah an awm tih ka hriat, a liam a lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Chanchin tha lung a ziak kung 11 chang 27 atanga 28 hlimna dik tak tih a ni. Tin, heti hi ni a, chung thute chu a sawi laiin mipui zing ah hmeichhia tu emaw a lo au chhuak a, a hnenah, I paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh, a ti a. Ani erawh chuan, A ni, nimahsela Pathian thu hria a zawm apiang te, Pathian thu hria a zawm te hi mi ham tha an ni zawk e. Pathian in thu malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa, i khawngaihna avangin kan inhmukhawm leh theih hi kan lawm e. Nangma khawngaihna chuan nangmah be thei turin kan rilru te hi min la siam fel sak a ni a. Nangmah be thei tawh lo khawpa rilru chi ai leh rilru chhiatna ina bawm kha an tam tawh a ni. Keini hetiang kan la nih hi khawngaih chunga khawngaih nawn lehna a ni a, chuangin lawmthu kan hrilh nawn che a ni. Kan hun hman tur te hi nangin kan hma lam leh tun kan dinhmuna kan thlarau nun min siam that nan leh chakna leh chhelna min pe tu ah te, hriatfiahna min pe tu ah te min hman sak ang che. Lalisua hmingin hei ka rawn dil e. Zaithiam zai te kan ngaithla a, ka lawm hle mai. Keimah ringawt ka zai thin a, program variety ve deuh hlek te hi a chak awm a, chuvangin ia min lo tawiawm thei a, in rawn zai thin te hi ka tan lawmawm em em mai a, tual chhung lam te pawh hi zaithiam in awm ka ring tho a, in inthlahrung niin ka hria a. Rawn zai nawk nawk rawh u ti tiang enge ni kan tan pawh kan chawlh ve na a nia hei tia tin bak boruak thar hi kan mamawh ve tho a chuvangin in rawn zai pawp zel mai dawn nia in thiam em em a tin kei chu Mi an rawn zai hianin hei thil danglam a ni vek a, mihring aw in ang hi kan awm lo khawp a, a uniqueness kan tih a dangdaina hi ka lo feel zawk thin a, chuvang chuanin zai hi ka ngaithla nasa em em mai a, hnam tin, khawvel hnam tin zai hi an music taste te enge eng lampang hawi nge he hnam hian An sak thin em thluk hawi nge ni tih te hi ka lo zir chiang thin a, a nuam ka ti a ni. Hei vawiinah, vawiin chhunah Kohhran dang atang ten min rawn inkhawmpui a, ka lawm em em a. Cham rei thei dawn lo va, hei zan in hian haw mai hi kan tum a, kan pastor nen hian thusawi zawh lamah muang marin Naktuk a han haw ai chuan kan ti a, rem in ti eng emaw? Pathianin tukin zinga sermon tur atana min pek thu taka awm tih sawi ka tum a ni. Nizanah i piangthar tur a ni tih piantharna lam hawi kan sawi a, tunah chuan thu taka awm tih kan sawi dawn a ni a. Thutak hi enge tih te, engtinge thutak hi an hrilhfiah? Khawvelah hianin mitin te hianin takna kan inzirtir tha hle rual hian tak hi kan lo ngai thei vak lo a, tiraw? Biakinah te pawh hian Kohhran member te hnenah Lalpa nung kan zui lai hian ti tak ila, Pathian chibai kan buk lai te hian ti tak ila, Pathianah hian kan takna ti lang ang u tih kan ti thin a. A ti tak tak te erawh chu tam zawk hian an ning tep thin ve thung a. Kan rel leh hlauh a, over te kan tia, kutchuak te kan tia, tihdan nawlpui leh tlangpui hi chu a awm ve mawle kan ti leh tlat bawk a. Chutiang ang chu nia zirtir ten thu tak hmangin khawvel an hmachhawn a, an ti hlum vek mai a ni. Erawh zirtirte thih chhan kha thu tak an tlang au pui vang a nia. Thil nihna dik tak sawi ngam te hi do hlawh an nia. Thil a nihna dik tak sawi tur hian mahni pawh hi infuih thur a ngai a, kan sawi lai tak tak te pawh hi kei chu ka zep dawn lo a nia, ka frank a nia tih phawt te hi ngai a. Sawi mai hmaa kan invenna pakhat a nia heng te hi. Kei chu ah thu tak hrulah thu ka sawi ngai lo va, ka sawi hi Lo na in lo tih deuh pawn in lo na mai dawn nia te kan tih hi ngai a. Chutiang hmanga kan in phen fe hnuah chuan thu tak kan sawi ngam chauh thin a ni. Fo a ni. Chuvangin hei Mizoram base pawn han sawi ta ila, Mizoram base in han sawi ila, ram hmangaih inti vekin ram min hruai a. Tichuan kan party te policy ah chuan corruption a zung chawpin kan phawi anga kan pho ro vang tih te a ni. Tum chu tum ve khawp a thu chu nei mawi a ni. Khami va sawi zawng kha chuanin hneh pawh min hneh hma a ni. Tin. Kan ram kawngpui hi rulma rulngan pa ang zar a mamin kan black top ang tih te ania. Ah rulma rulngan hi lo diak thin reng emaw. Rulngan hi vaivut a ni ta em ni? Rulngan hian khu a ni ang te maw? An sawi dan chuan rulngan, hei rulngan chu in hmung a dum tle zat mai a nia rulngan chu. Chutiang anga black top tum te chuanin campaign laiin thu an sawi thin a, se rulngan hi tunlai khawvelah chuan a lo khu ta hle, a lo eng ta ni awm e. Tin rulngan hi a lo diak ta vek niin a hriat a. Chutiang te chu sawiah chuan a awm a ni. Mahse, an thusawi ang ni lova an rawn nun a, an sum corrupt zia thu tak rawn sawi chhuak ngamtute chu mi hnawksak a ngaih an ni leh mai a ni. Mi ramah te chuanin sum hmangin kawngpui an siam tha em em thin a. Kan ramah chuanin kawngpui hmangin sum an siam hem hem mai a, khing swimming pool nalh tak tak te, garden park mawi tak tak kan officer leh rorel khawl te huanah reilo te kum li bawr vel chhung leka awm hman tek te khi Ram mipuite sum a nia. Mahse an ei ru miah lo heng ho hian an ei lang thung a ni. Hetiang an ei ru lo, an ei lang a ni. Chuvang chuanin khang te kha kan va chilh ta haw em em mai a, Pu Chawlthuaman ti tia distinction hnathawh a third class an tih te chu Thuchhuah siam khawpin an bei let duh. Mahnia Minister pakhat nen kan ti tia, kawng chhawng chu insiam thei tak tak ang maw? ka ti a. Tingin a va khawp mai ti. Ka hrilh tho a hnenah pawh. maw Aizawla siam tur chuan mimal in suan hlawk hlawk leh veng danga pem tir an ngai dawn a, compensation a sang dawn lutuk a, in thei lo vang ti a. Nia, a vang khawp mai tih ngaihna. Company hrang hrang chuan a theih dan tur te chu an rawn insiam siak a, theih dan zawng a awm ngei mai a, a theih dan a kha a to a ni a ti a. A to reng ang chu. Nia tawrh kawngpui thar laia mi huan tan tlangna lama compensation pawh a san mahnak laia khawpui laili tak mai chhunga kawngchhawng Mizoram kham kara in sa leh khawpui din tan hian a vang a ni. Hmaan atang khan lo tih se chuanin a ban awmna tur te ah ram awl awm zel se chu thuhran a nia. Mi in luah chhawng nga chhawng ruk, mi sak chhawng sawm chhawng chuang sawn te chu maw a har lutuk a, chuvang chuanin kan minister te pawh hian thu tak ni lo dawt in Kan thinlung hi hneh theih ah min ngai a, min hneh bawk a. A minister chauh an sual a ni, an mawl a ni lo va, a mipui pawh kan lo mawl em a ni. Kan vai leh kan mawl tlang a ni deuh tawh ni. Tiang kha kan awi thei tlat mai a ni. Chuvang chuanin Thu tak tak hmanga kan ram siam that kan tum pawn tunah Myanmar ram buaina te pawh hi thu takin kan do a ni a, thu tak chu democracy a ni. Khawvel hi Pathianin mimal kutah dah a duh lo va, a mite kutah mipuiin duh thala ro an rel an hnuaiah awm turin a duh a. Semi pakhat lal hrawt chakin tam chhunga lal tuma mi hlauhawm thei ang ber leh mi tlawn rawn nih tuma a ram hausakna zawng zawng pumbil dan leh lal dangte nena insiam dan Zawnna avangin ti hian Myanmar chu chhia nia a pawi hle mai a, Pu Ngurthangvela'n an sak khum tak tak phei kha chu ka duh aiin a la sual lo ka tia, a rawn sak khum nem lutuk a, a huat loh hmel zo vekin ka hria. Mahse theih tawp a chhuah ve tho a. Chuvang chuanin thutak hmangin mipuiin an bei a, thutak Lamliana leh Daiah te shopping centre te an han aupui a, kha thutak duh lo khan ngai thei lo khan sipai sawrkarin mipui a kap ve leh mai ni. Thutak hi khawvel hian a haw em em mai ni. Hmanah chuan thu hi na deuhin ka sawi thin a, mahse tunlai hian na lo deuha sawi dan hi ka thiam riau a. Ka rawngbawlna lah hi khatiang ka thiam hnu khan a tla fuh hlei thei tawhin ka hre lo. A nem ta lutuk a, ka thusawi dan a ru lang lo lutuk thin a. Mahse tih thil pakhat keimahni a tawn hriat hi a awm ve thin. Kan han tih lutuk lai hianin a lehpekah mihring ril mihring zu dil kan ni sia, a lehpekah rawngbawlin min sawm duh lo ti tih fo mai a, thu tak han hrilh phawng hian. Chuvang chuanin a lehpek atan politics tlem a khel ve deuh a ngai thin. Hei hi Pathian thusawi pawh duh angin a Tlang nat loh phah thin ka tia. America ram phei chu kan rawn kal a, Mizo in tlem si a, ram pum huap pawn sanga pawhin awm lo mai thei a, sanga pawh hlauthawng der tep in kan ni mai thei tih a ngai a. Chuvang chuanin mi sanga kha a in zawngin in zanga khua vel in nia. Family member pakhata member panga zel ta ula tawh ang. Chuan in te a nia, Ngopa zat lek in ni. Mizoram Ngopa khua khi. Chutiang vel chu in ni ta. Ngopa chuan in duh lo mai thei. Aiin kan lian zawk te lo ti anga. Ka Ngopa pa kha a awm ve bawk si. Ka sawi tum zawk a chu, chutiang ang thingtlang khaw lian tak pakhat zat in ni a. Chu chu kohhran eng emaw zat a in la insem darh a, khaw hrang hrang in awm a. A khaw hrangah. Kohhran pakhata ka kalna phei khaw pakhat ka kalna ah phei chuan Inkhuai hianin nangmahni hnam hi engzat nge awm? Za vel, Kohhran engzat nge awm? Pathum. Ve tlat mai a, a buaithlak hle mai a, a tui lo tawk vekin an inthen dar a ni. Tiang kha a awm a ni. Chuvang chuanin rawn kal te hianin Mizoram anga thu han sawi viau dawn pawn Mizoram anga thu hrilh che u lah hi a theih lo a, hna in thawk bawk sia. Inchhuan lam lah hi a tling ve rauh bawk sia, han ti chiang dawn che u ila, he ram dan lah hi a lo strict ve bawk si. Mahsela, Pathian thu hi chu ram danin a nek buai thei lo va. Chuvang chuanin, nangniin ram dan hmanga chhuan lam in siam laiin van danah chuan in tling chuang lo. Chuvang chuan Pathian hnung kan zuina kawngah kan ram dan hi kan lek lam thiang lo tih erawh chu kan hriat a tha a ni. Pathian hnaih chungchangte thu taka awm tih chungchangte sawi pawlh deuh hlek ka duh a, kan hun a tlem tawh vangin tlem a han duham deuh ka duh a, mahse chutiang ni lovin ka sawi tum zawk chu sermon Pahnih kha pakhat a kaihkawp dan ka zawng deuh a nih chu. Thu tak tih awmzia chu mihring lama thu tak a bikin tih awmzia chu hei thu belh chian dawl, thu rin tlak, thu rin ngam maw dawt ni lo kha thu tak a ni ta a ni. A thusawi kha belh chian a dawl em? A rin pui ngam a ni em? Rin tlak a ni em? Chu chu thu tak a ni mihringah chuan. Pathian lamah pawh thu tak chu khatiang hrul tho kha a ni a, mahse Pathian lamah chuan chi hnih a awm a. Pakhatnaah chuan thu tak chu Isua hi a ni. Chuan pahnihnaah chuan thu tak hrilhfiahna dang leh chu Krista Isua a rinna leh Krista Isua miin Isua Krista a rinna leh a hnung a zuina nun chu belhchian dawl, rinsak tlak, rinsak ngam nun a nei em? Chutiang ang nun a neih chuan mi chu thu takah a awm tihna a ni. A pian that tak tak pawh ka ring lo, min ti mai mai ang tih hlauhawm a nia. A nun hi fake em em in lo teng a tiraw? Khatiang ang kha chu thu takah kan lo awm lo a ni thei a ni. Chuvang chuanin Isua hi thu tak a ni a, kan Bible-ah chuan thu tak in hria anga thu tak chuan bawi ata ban ang che u tia. Chu chu Pathian thu in hria anga Pathian thu in hriatna chuan khawvela in tanna laka ta chu a chhuah zalen ang che u tihna te a ni anga. Isua nen Isua inhriat chuan Isua inhriatna in khawvel ata a chhuah zalen ang chu tihna a ni bawk a ni. Hei Pathian hriat hi kan sawi nga. Mi tam zawk hianin Pathian duhzawng kan hria a, Pathian erawh kan hre lo. Pathian hian a duhzawng hriat aiin amah hriat min duhsak zawk. Rui char chung te hian Pathian thu tha deuh hi maw kan hre teh mai nia. Corrupt ei ru chung te hian maw Pathian duh zawng hi a hriat theih lutuk. Kan sawi teuh thei. Mahse, engvangin nge chutianga thil tih chu a bansan chuan loh kan tih chuan Pathian a hre lo. Sakhuana ah a tui a, Pathian hriatna ah chuan a hlawhchham tihna a ni. Musalman pa leh Kristian pa Mizo an inhnial a. Musalman pa chuanin in Pathian te chu nangni chuan inkheng bet a, in la tihlum thei ni lawm ni? Nangni Pathian te chu in tihlum daih tawh kha te a ti a ni. Mahse, chu chu zu hmun a nia. Chu Kristian Mizo pa chuan i khang langah kha Pathian te nangin i sawisel ve tiin a hnek let tawp mai a. Chu chu Isua channa a ni em? Ni lo. Sakhuana a chihna a ni. Kristian a nia, a Pathian a sawisel kha tharum thawh duh khawp chuan A tha natna. Mahse amah khan Hmangaihna a awm lo. Amah khan Isua channa a awm lo. Hla siamtu chuan, A hmelchhiat tur ka phal lo, a hming chuaian ka phal lo, a ti a ni. Kha pa nunah kha chuan Isua hmel a chhe hle a ni tiraw? Hnek thal tawp mai a ni. Isua hmel a chhe takzet a ni. Chuvang chuanin khatianga Christianity pawng pawtranna ringawt kha vankai nun neihna a ni lo a. Kha pa khan Pathian duhzawng pawh a hre ngei ang, mahse Pathian hriatna chuan mi a siam tha thin a ni. Chuvangin tunah hianin in check chiang chiah ula, Pathian hretu nun ngei in ni, Pathian duhzawng hria. Hei Pathian mi hriat tih te pawh a awm a, mahse tunah chuan Pathian hretu tih ka sawi duh ang. Pathian duhzawng hria. Hei mi thenkhat te testimony hi ngaihnawm khawp a, mi testimony atang hian mittui tla in Pathian hnenah a tawngtai thei a. Mi testimony hmang hian Isua hi ngainat viau thei a ni. Pathian ropui zia hi hmuh thei a ni mi testimony atang hian. Amaherawh chu mi testimony leh mi sawi hmanga min Pathian a hmuh hian chu mi chu a rei tak tak ngai lo. A chhan chu ama personal in a need a tawn ve ngai. Isua hi mi hmanga i tawng lo a ni a, i Bible chhiar loh theih lo a chhiar ngai. Tantu dinhmunah i ding te, Kristian i nih anga i chhiar nasa tliah te, i thian tha ten Pathian nena intawn dan an sawi phur leh hlim em em an lo sawi thin hmang a, Pathian hi ngaisang leh ngai ropui leh a a hnung ka han zui teh ang ti mai i nih chuan i rei lo ang. Zanah ui pakhatin thil hmuh a nei a, bauh tuar mai a. Thenawm khawp venga miten an rawn bauh pui ve ta chiang mai. Amaherawh chu hmu ve lova bauhtu chu rei lo te ah an reh mai a. Mahse hmutu ui kha chu a bauh tawp thei lo a, a chhungten buanga a tawk a tawk emaw an tih chuan Rei lo te ngawi a mahse bauh a rawn ti leh mai ni. Ka ti lutuk em. Pulpit tlana speaker bauh chu in hre khal ve khawp ang. Chuvang chuanin hmutu hmuh nei ui kha chu khap daih theih loin khawvar thleng a bauh mai ni. Mak lutuk ui hi thil an hmuh tawh chuan maw khap daih an har lutuk. Mi Pathian hmuh thawma a lo bo ve leh a hmutu bo hi in ang ngai lo. A hmu tak tak tu chuan chatuan kawl en thlengin Krista tan an bo zawk thin. Krista hriatna chu an au chhuahpui zawk thin. An Krista hmuhna chu an au chhuahpui zawk thin. Khawvelin a vo dai zo lo va. Thlemna ten bei thin mah se, tihnat chang awm mah se, hliam tuar chung pawn an bo lui a, Krista a rawn lan thlengin duhna an hmuhna thawm chu an lantir thin. Chu Pathian hriatna mimala kan va intawnna hi kan ringtu nun vawng tlattu leh chhel taka min siamtu a ni. In zingah pawh chutiang chu in awm ang. Pathian mi mana hmuh tawh ve avanga thlahhram thei lo. Amaherawhchu thenkhat chuan ka sawi ang khan a chanchin ral atangin in hria ang a, tichuan inkhawm loh nuam ti lo ting tang Kohhran huang chhunga Lalpa kan duhzia tih lanna tura theihtawpa priority, top priority, petu nun erawh luh chilh phah si lo. A tangkai tawk ve chauh si te a inhmang thi si lo. Mihring hlui thihna luh chilh chuang si lo. Chung mite chuan Kohhranah hian kan tel kan tel thin a, a lawmawm a, kan rinkhawm thin bawk a. Mahse, anmahni ngei pawhin Pathian hi an enjoy lo, an hlimpui tak tak chuang lo. An hahpui, an inkhawm lovin a inthiam thei si lo, an inkhawmin nuam an ti chuang bawk si lo. Tlai hlau deuhin tlai deuh sia an rawn kal a, ṭanthawm an hriat pen lut mawk mawk a, ban har hlau deuhin an ṭhu leh a, eng nge maw an inkhawm chhan ber? Chhan loh ai Luka tih nun kha an nei a, an rawn inkhawm ve hrim hrim lo a ngaihṭha bawk si lo, inkhawm a nuam ti bawk si lo. Kan hla sak thin chuan Isua rawn kal chhan hi joy a tia, hlimna atan a tia. Joy to the world a ti tiraw? Khawvel lawmna a lo kal a ti. Keini ni Isua hnung kan han zui hi chu ka nun ka nin thei nan tih ang deuh hi ni hrim. Isua hnung zui thenkhat hi chuan an nun an ning zo vek. An tih chak ang tih thei lo a lo awm ve nual tawh si. An lo hlimpui ang kha tih zui chi bawk si lo. An hlimpui thin an tih tawh loh ang kha hlimpui tur dang Krista atanga han thlak thlengna tur khawpin an chang peih bawk si lo. Isua hnung zui hi mi thenkhat tan chuan burden phur rit a tling a ni. Mahse, Bible chuan Isua hnung zui hi phur ritin a sawi lo va, Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, engtinge tih kha? Aw, keiman ka chawlhtir ang chu. Chawlhna Isua alawm, hahna Isua kan ngai a, a hnung kan zui hian khap tam em em ah te kan ngai a. Hlim te hi phal lo emaw kan ti hial alawm piantharna hian. Mahse kan Bible thuhriltu pumsawm pakhat chuan thalai te u in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim ula, in rilru a in tih chak zawng ti turin a hlim takin awm rawh u. In that lai hun a rei dawn si lo a ti a. Mahse tlar khat chauh he thil erawh hi chu fimkhur ang che. Amaherawh chu hei hi hre reng rawh, Pathianin i chungah ro a la rel dawn tih hi a ti a. Chu mi hre reng chung chuanin hlim taka awm turin min ti a ni. Tui kan han cheng a, mau kan han kuah a, li thuk laiah pawh kan hleuh a nuam lutuk. Mahse mau kan han thlah chiah chu bur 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 a ti a, kan lu ah hian kan thaw hi pawt pawp pawp mai lu chhip zawn velah hian pil vang vang mai ni. Engvangin tuiin min chen tawh a, tui kan cheng tawh lo tiraw? Khawvel hi chen la khawvel erawh in chen tir suh. Isua kuah chung hian khawvel a chen theih khawp mai hlim deuhin. Mawi kuah chuan tui nawm zir hre zawk ang. Isua kuah chunga khawvel ah hian nun chuan khawvel ropuina leh nawm zir hre zawk ang. Mahse Isua i thlah rualin khawvel in a chen cheng a, rei lo te ah ka depress, anxiety ka nei. Hnar hmawr a lo sen tawk ang a, biang a lo tai ang a, mitmeng a sen rum ang a, zu tui tling nen lam khan an chen tawh cheng a. I duh maw duh lo maw? Zing atanga zu zawnga i chhuah ngai tawh ang a. I in tawh lo a, in let tawh che a. Engvangin nge chu chu i nunah thlen khawvelin a chen a che mawle? Khawvel i chen lo a ni. Tuna ka nun hian khawvel a chen a, khawvelin min chen lo. Khawvel ka chen avangin Isua ka kuah a. Chuvang chuan pil hlau hauh si lo hlim deuhin khawvel ropuina ka thlir a, Pathian thil siam mawizia ka hmu chhuak a, atheist ho nuihzat thlakzia ka hmu chhuak zel bawk. Mizoramah nizan khanin news pakhat hi ka en a, bikers nge motor a khalhtu eng driver zawk nge ni khan, Motor a thlen san theih ang ber a sang, khawvela motor thlen san theih ber niin ka hria sawi kha a thleng a, Mizo tlangval in an lo hmuahna ka en a, a thusawi chu khawvela motor thlen san theihna ber thleng ka tlan chho a, thil dang engmah ka hmu lo, Pathian lo chu a ti. Van ropui em tiraw? Nia. Tirhkoh Paula pawn Pathian hre lotu leh kan Pathian hi la hmel hriat lo tan pawh. Thil siamte kal tlanga a inpuan chhuah miau vangin a ti. Thiam thun sawi thei lo ang. Pathian awm ring lo ho, atheist kan tih ho hian an rin loh na chhan tam tak a awm ang a. Argument tam tak an nei ang hnial theihna tur. Engtin nge Pathian rawn awm nia an hriat? Big Bang Theory, Chu Big Bang Theory ah chuanin thil sakhat tak mai a awm a, chu chu a rawn puak dur mai a, chu chuan universe a siam a, chuta tang chuan kan lo piang a ni. An mawl hi ka ti lutuk. Chu lo awm a pawh chu engtia awm nge tih kha chhut a la ngai lo, tu siam nge tih bawk. Awm lo a ta awm hi vang deuh a nia, awm a ta zel awm a ngai tawh. Heng thing zawng zawng pawh hi heng thutthleng hi a tir chuan thing a nia, hei ti laia ding ho ang hi. Mahse awm mihringin thutthleng an mamawh a, chu thing atang chuan thutthleng la awm ngai lo chu awmah siam a ngai. A hrim hrimin khatianga puak dar atanga mihring insiam khawvel thil nung te kan lo piang ta ni han ti. A puak mumal ve em asin han ngaihtuah te. Pu Zoramthanga pawphawi kan haw anga a puak mumal ve em. Kan ti hlauh a ni. En se chu haw ve ka dim vak ve tawh lo ka chhungkua leh ka ram a dim bik lo hei ti teh. Han ngaihtuah teh u. Hnam tin han puah darh vek mai chu tiraw. Sap a puak chhuak a, Mizo a puak chhuak a, Japanese a puak chhuak a, Chinese, Russia, Polish An va a puak chhuah ho hi a puak kim lutuk, kaikuang te puak chhuak vek a ni. A va han puak mumal em ve aw. I ka tia pangpar chi hrang hrang te hi ka en a, a puak mumal lutuk hi ka awih hlei thei lo. Nakinah bawm siam der ve ila u, hetah hian ti puak chin ang u, engtiang chi nge mumal ni kan en ve dawn nia. Khawiah mah thil puak hian e kaikuang a puak chhuak lo. Zawng rawn puak chhuah ngawt ngaihna hi a awm lo reng a, puak ah hian thi vek zawk ang chu. Tah hian thil lianpui ti puak ila a bul hnai mi chu melh awr awr mai ang chu. Khawiah mah satel a puak chhuak lo. Chuvang chuan thil siam atang pawh hianin hei mahni phei chu ka en a, ah eh ocean beer ocean beer an ti nge ni chutiang chu ka en a, a awmzia zawk chu tui chhungril thuk lutuk mai vawt theih tawp a, rannung te reuh te kha an han zoom a, en let nen an en a, savawm ang deuh hi a lo awm a, kan en vang vang a, a va puak chhuak mumal e ka ti leh a, chu pawh chu kei chu chutiang zawng chuan ka en ngaihtuah a nia, puak an ti kher bawk se ka ngaithei lo a ni, a va han puak tiin. Kha a kha ranung te reuh te en len na en a savawm a ang ngei mai tih chauh chu hriat theih chhungah khan pumpui a la awm bawk si a hre em em. Thisen zam a awm ve bawk si a, a chawpai chawihna digestive system a la awm vek bawk a, a thluak a awm bawk a, a mit te a la awm vek ve dawn si a. Ka ngaihtuah a, ngawr a puak zawng chuan i ring lo mai ang ka ti ta a ni. Har ve deuh a ni. Ka thil puak ka sawi nasa tuk a, thusawi lai ber pawh ka hre tawh lo lo. Chuvang chuan Pathianin Thil a siam dan zawng zawng te hi chhut chhuah vek sen chu ni lo a, mahse a ropui lutuk a. Khang hmang ringawt pawh khanin Pathian hi a awm a ni. E, ka zui dawn a ni. Hetiang em em a thil siam chikim hi chu Engtiang tiatin nge ropui ang tih ngaihtuah chhuah tham a ni a, zui tham Pathian buaipui tham Isua tih kha hriam a va dik em? Pathian hi buaipui tham a ni. Nizan a ka sawi tawh kha, nizan nge ni nizan hmasa. Kei chu van thengreng chanchin lawm chi hi ka nia, astrology ka nia. Ah, an hnenah chuan scientist in ka awm lo a, mahse hei youtube channel ah hian Siamkima, Siamkima Ralte tia Siamkima channel hi a awm a. Hei hianin van lam thil science thu thar lam hlir hi post ka lawm em em mai a, Mizo channel a ka ngaihthlak hnem ber a ni bawk a. A chhan chu universe tam zia hi vawikhat chu ka en tawh a youtube ah hian universe ah eng ania solar system tam zia hi ka en tawh a ni. A ropui lutuk a. He hei van kan han en hi khawiah nge tawpna hi hriat a ni lo va, arsi awm chin hi. I keini keini solar system ah hian universe ah elo arsi mak tak duai engzat nge ni lo awm ta se, kha solar system dang kha hetah a hranin khaw dang kha inti der a lo awm ve. Kha khaw dang khaw dang angin sawi ila kan hrethiam ber ang Mizo chawk chu. Khanin khaw dang kha awm vek mai ni universe ah khian maw solar system arsi khawpui. Heta kan khawvel leh arsi dang inkar ringawt thui zia te engte hi light year ang zawngin eng hi second khata kal chak zawng ka theihnghilh tawh a, eng chakna a kalin Khawvela thil kal chak ber chu eng hi ni hria, a ai kal chak in la awm lo a, ri ai pawn a chak a, jet fighter tih te chu eng tham mah ni lo, eng kal chak zawng chu. Chutiang anga eng kal chak zawng atanga kan arsi hnaih ber pawh khi light year an tia, light year ang zawng kum za leh eng emaw kal a ngai a ni han thleng tur chuan i hrethiam ang chu. Chu chu keimahni solar system khawpui pakhat a mi pawh a ni hlawm a, khatiang dang kha eng emaw zat hmuh chhuah sen lo hi awm a ni. Chu arsi awmna universe zawng zawng piahah chuan eng nge la awm tih hian la buaipui leh a, a dum vek tawh tih bak hian sawi thiam tawh lo a ni. Hrethiam em? Chu zawng zawng siamtu chuan han en chiang chiah ula, hei nebula tih te hi a mawi em em a, van theng rengah hian arsi thlalak te han en ula, tial sen tuak a awm thin hi mawi deuh pangpar ang chi hrang hrang hi awm tuak mai a ni. Khang zawng zawng a han siam dan mawi lutuk te chu a lunghlu khilaia vana leng pakhat ringawt pawh khawvel lei thei a ni ka ti kha. Khang zawng zawng ka han en khan Pathian hi a ropui lutuk a, chibai buk chi a ni a. Ka Pathian ni awm pawh hi ni lo zawk, hrethiam em? Ka nep lutuk zawn atang hian. Mahse kan Pathian ni awm reng a nihna chhan chu kan sual lutuk Ngaihdam chhem ngai lai, ngaihdam ngai bawk si min ngaidam reng thei laiah hian kan Pathian ni awm reng phei chu ni. A ropui nan leh keimahni han in en chuan chibai buk phak kan ni lo. Chuvang chuan Pathian hi chu thu taka Lal Isua Krista Eng tak mitin ti engtu a awm chu chu khawvelah lo kal a, khawvelin amah chu hre lo a ti kha. Chu ngei chu a ni, vawiinah hian thu taka chu ni. Chu mi nen chuan enge in relationship, enge in inlaichinna? A duhzawng hre mai nge i nih? Amah hretu. Samari khua Isua kal a, tui chhunchhuah bulah Samari nu nen an inhmu a, tui a dil ta mai a. Samari mite ngaihdanin Juda miin tui an dil ngai lo va, hnam hnufual leh hnuaihnung Samari mi chu an nih avangin Juda ngaihah an ten zawk a, an thutna hnuah pawh an thu duh lo. Chutiang mi chuan Samari nu hnenah intur a dil kha Samari mi pawn mak a ti a ni. Kha nu khan, Nang Juda mi nia kei Samari mi hnenah engtitia intur mi dil nge ni? A ti. An titi an titi a, an titi a, Isua Krista chanchin chu chu nu chuan an titi na a zir ru zel a tawp a, Nang hi Messia i ni, a ti ta mai. Messia chu ka ni a han tih chiah khian Lal Isua hi i ni, ka hria ka pawm. A mak ti lutuk kha a tlan haw a, a thiante hnenah en teh u, ka chungchang thu sawi chhuak vek thei, min hrilh vek thei, ka chanchin hre vek. Mi pakhat ka la tawn ngai miah si lo hi ka tawng a, Messia a ni thei angem? Han en ve teh u hian. Tichuan, an kal ta a, Isua chuan zu hmu ta a. Isua thusawi chu an han ngaithla tak tak a, chu mite chuan cham turin an ngen a. Tichuan Isua pawh chu an bulah chuan a cham ta. A tawpah chuan chung mite chuan a hma chuan kan thiannu sawi vang hian nang hi kan awi che a. Tunah chuan kan mit ngei leh kan bengin a hmuhin a hre ta che a, Messiah i ni tih kan pawm e. Hallelujah. Thiannu sawi atang khan an ngaihven phawt a, mahse thiannu sawi mai an duh tawk lo va, anmahni ngeiin hmuh an tum a. Isua chungchang ral a hriat duh mai lovin Isua hmu turin an rawn kal a ni. Keini pawh hian Isua chungchang ringawt hmu tur ni lo, hre tur ni lovin amah hmu turin i bei ve u hmiang. Krista Isua thu tak hi mi na hmuh tawh chuan thlahthlam chu khawi lam a hringnun pumpui atana hlan chho va, a chak lo tih a inhre hle zel zawk a. Tichuan, Isua Krista a zui rei poh leh a nawizia a inhmu telh telh a, Isua ropuizia a hmu telh telh a, amah kha Isua tan a induhkhawp lo telh telh a, Isua hlat erawh a hlang telh telh. Hallelujah. Chu thu taka awm nun chu mak deuh a ni. Pathian hmaah kan inthiam lo va, kan chunga that zia kan hmu telh telh a, Pathian ropui zia kan hmu nasa a, Pathian tan kan thawh hlawk lo zia kan hmu zual telh telh a, hlat kan hreh telh telh a, min kalsan ang tih hlauhna chhungril ah a lian telh telh a, amah hlata kan awm hlek chuan kan ngaihthat lohna lian nghal zung zung tawh thin. Chu chu thu taka awmte hnena Pathianin mi ze thar a pek chu ni. Lalpa chu fakin a mawh se. Chu mi avang chuan mi chu Krista a mi tan an lo ni phah thin a ni zawk a ni. Thu taka awm tih chungchangah Johana lehkhathawn kan chhiar takah khan, Johana khanin Gaia hnenah khan lehkha a thawn a, Duhtak Gaia tih tak zeta ka hmuh ka hmangaih a hnenah chuan Duhtak Gaia tih tak zeta ka hmangaih a hnenah chuan I thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh i dam theih nan ka tawngtai thin a ni. Unaute lo kalin i takzia thu taka i awm tih min rawn hrilh a, ka va lawm em? Ka fate thu taka an awm tih ka hriat a liam a lawmna nasa zawk hi ka nei ngai lo, a va ropui em? Mi thenkhatte chuan ka fa doctor a nih a liam a lawmna nasa ka nei lo vang. Mi thenkhat chuan heti khawpa America rama in tha leh zero mile car tha ka neih tluk a lawmna hi ka nei lo in lo ti mai thei. Mahse Johana chuan ka fa te thu takah an awm tih ka hriat tluk a lawmna ka nei lo. Hetah emaw khitah Mizoramah chuan ka fa te hi lehkha thiamna kawngah mi aia chungchuang an nih aia lawmna nasa ka nei lo. Mizoram Civil Service, MCS, a nih aia lawmna nasa zawk ka nei lo, Doctor a nih aia lawmna nasa zawk ka nei lo tiin zirna ah mahni fate kan ineltir un un a, an zir chhung chuan Pathian hi chutiang takin Christianity leh Spiritually ah in hnam hnawih thuk lo se hi kan duh zawk mai. Mahse, Johana chuan ka fate Krista thu takah an nghet tih ka hriat a liam a lawmna nasa zawk ka nei lo. Ka thianpa Arnold Biaksanga, Mizoram Gospel Singer, Synod Revival Speaker hian in hria a. Ka hnar a kan sar a tih nia kan sar reng hi ni pawn kan tlawh a. Kan ka tak hi maw laiin kan han inhem chiah bawk mai chu. Ka hnar chhung na lutuk ka thi ve dawn ta ka ti a, ka tlin ka ring lo nia. Helam chung hi chuan hnuk hi hnaih ve deuh bawk a, chuvang chuan a nal ngawt a, ka hrethiam ka tawrh peih loh chi tak a ni tawng tu che lo. Chutah chuan ka ngaihtuah ta thi ve ngei dawnin ka inhria a, chutah ka ngaihtuahna ah chuan thi ta ni la ka fate hi ka nupui nen enge engtin nge lo awm se, enge ka kalsan hreh chhan tih ka inzawt a. Ka dam lai kha chuan duhsak deuh ka neih kha zirna ah hlawhtling se la. Sorkar hna tha tak te thawk ve se la tih kha lo ni mai thin a. Mahse ka han thih dawn meuh chuan ka fa ka kalsan tur te hian Pathian an lo hre lo palh ang, thu takah an lo awm lo palh ang tih tluka hlauh ka neih loh zia ka inhmu chhuak ta a ni, a ti a ni. Vawiinah kan fate eng zawngin nge kan inel tir? Enge kan fate kan chhuan chhan hi en ang u hmiang keini pawh hian Sap tawng an thiam. Sap aw phawi an la a, an nal lutuk ka va lawmpui em. Mizo khawvelah phei chuan changkang intiahna pakhat hi ni ve a. Under matric pawh ni se a awmna rama zira sap tawng thiam ngei ngei ngai a lo nia, sap tawng a thiam a, a rawn a haw a, English a tawng ṭal ṭal a, hnam dang ho a biak zei zei chuanin MA val pawn first class officer pawn look down ngai lo sap tawng thiam hi Mizoram khawvelah look down an har lutuk changkang teh nan kan hmang tak class teh nan te te kan hmang. Marawh chu maw Shillong bazar a taxi driver in an thiam lutuk. Shillong bazar a Meitei pitar kuhva sawhsawm a ha bal bal chunga ei ve tiam tiam hmui muam hmek hmek pawn how are you? Thiam lutuk. Mizo rilruah chiah hi sap tawng hi lo sang a niang ka ti ta. Hei lai te Mizo te rilruah hian sap tawng thiam hi kan ngaisang em. Chutah in fate helai hmunah hian in ngam ta lo hle mai a. In han in vin lutuk phei chuan 911 te nangmah vangin a ko ngam tawh a. Tiraw? Zahthlak riau a si. In va ngam tawh lo em? America ram dan in hria, nangni tak ngial pawn ka su ang che. In han ti ve, in han ti ve, in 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 lek lam em em. Kan awmna rama zir hian environmental shock hi chu awm ngei ngei a effect hi chu. Amaherawhchu kan zu hre thar ve Chin dawk laka kan nei ta hi pawi thin a ni. Chu chuan society te a ti chhiat. Kan culture pawh a ti chhiat a. In faten eng nge Mizo culture in sawi in sawi bik a an tih tawh chuan an da zat hle tawh tihna pakhat a ni ve a. Chuan tawng chungchangah teng te pawh Mizo tawnga biak an har hle tawh mai a. English thiam chhun chhun hmang lo chuan an hawi haw haw mai thenkhatah hmeichhe pakhat ka biak phei kha chu Mizo tleirawl ka biak how are ah tunge i hming mahni khan kan inhmu vein ka hria biakinah khan a ti reng a tawpah English in aw ah ah ka fate khawvel atan hi ka duh lo reng tah hian mi ang lovin an chhuak dawn a ni. A khawi culture ber nge an awm pawh ka hre tawh lo reng. American bawk si lo, Mizo bawk si lo, mahni tawng thiam lua bawk si lo, sap tawng thiam ber ni bawk si lo. In zuti a zo vek te hian ka hria chak. Kei pawh hi ka haw hunah ka mawl haw vekin ka ring a ni. Lai tawng hman ka thei ang ang lai tawng ka hman a ngai si. Rin loh deuh deuh hian a dam maw hi kan ti thung. Va phei leh la Mizo hnena rawng ka bawl che khan lai a maw ka la ti a, Bawipa ni thua chhuah pe se ka lo ti leh thung. Mizo an ni reng ka inkhawmna tih hre chung hianin How are you? Hey, how are you today? ka ti leh thut thut bawk si. Ka haw chho hian ka mawl haw vek dawn in a hria. Heng tiang te vang hian ania autism hi awm pakhat ve. In faten khawi language ber nge, khawi tawng ber nge hman tur tih an hriat thiam mai loh lai tawng an zir lai hian tawng dang an hre hnem lutuk a, tawng lama harsatna autism kan tih hi thleng ania. Chuvang chuanin fiamthu kan han thawh viau, nuih hun a nui thei miah lo Mizo thalai. Nuih hun lo rawn khi sup bawk si, tam tawh em em mai. Ka rap tep thin a chang pawh ka be sual ang tih ka hlau a, helai ramah an duh loh chuanin an duh loh zawng hmel hmang an ti na ve a sia. Chuvang chuan Helai rama kan awm hian kan hnam te hi kan ngaihtuah chian a ngai a. Tawng hi Pathianin hnam chhinchhiahna atana pek a nia. Eng hnam ber nge kan ni Asia hian tih hriatthiam har hian kan in ang hlawm a, vai tih lo chu. Hi Korean, Japan, Chinese, Indonesia, Philippines, Thai tih te chu kan in ang rual vel vek keini hi. A hang deuh pawh Chinese hang deuh in ni mai. Tumah ka tih chhan lo chu nia. Chuvang chuanin i tawng loh chuan eng hnam nge ni tih a ngai. I tawng chiah khanin Mizo i ni tih a hriat theih. Tawng hi Pathian ina a creative zia, a hrawna pakhat a ni ve a, a thianthiam zia. Chuvang chuan mahni hnam tawng kalsan zawnga changkan a ni a ngai a, midang tih dan leh hnam dang copy lutuk hi chu maw Xerox life an ti maw Xerox life hei thil i va englo dawn a ka lo Xerox lawk teh ang tih rawh i ID te pawh i Xerox thin maw Xerox life a nia, duplicate lutuk. Chuvang chuan Pathianin khatiang kha a ngaina lo, ngaisang lo. Tin, hun a lo kal zel anga in fate fa leh hnenah hian Mizo tawnga sermon a har tawh ngawt ang. Chuvang chuanin Mizo preacher thuhriltu tan heta rawn kal tur hian sap tawng an thiam viau loh chuan in fate fa leh chhawng khawvel chu keini chuan chanchin tha kan hrilh thei thei tawh lo vang. Chuvangin tun atanga in inven hi ngai em em a, hnamah in chian a ngai. Racist ru ka ti lo, kan hnam hi maw khawvel pum huap pawn zohnahthlak zawng zawng te nena inbel pawmin Mi nuaih 22 bawr vel bak khawvelah kan awm lo. Chu chu kalkat veng pakhat BDO block area chhunga vai zat pawh kan la tluk lo. A hnam pum te hian kan ti tau ve ngawt ange. Min up hlum hma khawp ang. Chuvang chuan mi thenkhatin hnam dang in lo nei kan huatna em em chu kan thik thu la chhia kan tlem lutuk a. I bank account ah khanin $100 lek nei la, $5 lak pawh i ui khawp ang. 300 million han nei teh, $1000 lak chu har i ti lo khawp ang. Kan hnam pawh kan tlem lutuk a, pakhatin hnam dang a neih hlek hi a chiang lutuk a, kan hre vek a, kan phai leh ta tih hi chiang lutuk a, kan inui a nih hi i uiawm ve lai nia lawm zawk rawh. Tamila chu i uiawm miah lo ang, kan tlem a innu mai mai nih kha, i pasal a chhia thain hnam dang an niin kan thik che hi chu maw i hlut vang lai tak a ni. Chuvang chuan Pathian hian, hei ka sawi zawng zawng hi thu tak a ni vek a nia, Pathian hian hnamah chiang turin min duh a, Israel fate zinga an puithiam te kha maw an zawh leh te kha nationalist extremist an nih kha, Ezra te te ho, Nehemia te te ho in engtin nge an tih? Hnam dang nupui pasal a nei kha then hun tur thla khat chhung an tuam tawp mai. A har ve ngawt ang an lo inneih pawlh khang lang a, sam ti tial leh khang streak ang chi te, tattoo ro chhu te ang te kha e an han huat zia chu kan zawl nei ho kha turu tak a ni. A hnuhin hmeichhe sam ti ṭial te khan hnuk nia mawle, tuna in streak ang kha a lo awm daih tawh. Kan la hnuk lo chu in van ni. Chuvang chuan Pathian hi keini lamin kan duh dan anga Pathian duh dan tur awm ang kan siam hi a lo ni miah lo. Pathian chu a lo fir lutuk. Chuvang chuan lawm, vanrama lut tur Bible in a sawi danah pawh khan thlan te chu tlem te an ni a tih kha. Tunlai hianin kan ringtu nun hi ka ngaihdan chuan tih hian kan hruai pek a, thutak Thlarau Thianghlim hian min hruai lo. In ngaihdan zel mai hianin Isua hnung hi kan zui a, ka ngaihdan chuan hei em hi chu sual a nih ka ring lo. Ka ngaihdan chuan hemi ka tih avang hian ka piang thar lo ka ni lo ti zel a, in ngaihdanin in mi hruai chhung chuan sual hi a vang khawp ang. Thlarau Thianghlimin a hruai hunah che u chuan a thilthu tet zia in hre thiam ang a, nitin tih thianghlim che u a tumna lamah phelh tur i hmu zel ang. Puk chhungah lut teh, lungtirna chu lo zau uau mai thei. I kal thuk zel a, a lo zim zel a. A tawpah phei chuan i tight ta hle mai a, i bottle ah leh bag a leng tawh lo. Chu chu kawng lakah i hnut chhia, i kal zel a, i kawng hren pawh a hnawk ta, i phelh leh ta a, i phei zel a tawpah chuan i kekawr, i thawmhnaw nen lam A lo hnawk tham ta. A tawpah chuan engmah lo va i duh lo ngai tawh thin. Chutiang chiah chuan ringtu nun hi a tirah chuan i awm angin lo kal la a ti phawt a. A hnen kan thlen chuan nitin sanctification, thianghlimna kawng zawh turin min ti ni zawk. Hallelujah. Chu chu thutak nunpuitute nunah a thleng thin. Ka ngaihdan chuan ni lovin Thlarau Thianghlimin min hruai zawk rawh se. Kei pawh ka ngaihdanin awm ni ta ni ila Synod Revival Speaker ah khan ka lut daih ang a. Ka ngaihdan a rawn ka bawl lova, Pathian in neutral in rawn bawl rawh. Mitin te tan, mitin te tana Chanchin tha zau zawka i bawl theih nan neutral in rawn bawl rawh. I fak, i love song sak, i love song sak ngaithla tute kha Presbyterian chauh an ni lo tih hi ka dawng ve tlat a ni. Tichuan Synod Revival Speaker chu ka dil ve duh ta lo va, duhsak takin hei kan la dawn asin i dil ve duh em tih te pawh thu rawn ka dawng hotute lam atangin. Mahse. Pathian min biakna chu ka hre reng a, ka hriat reng avangin vawiin thlengin ka la sawi thei a ni. Ti hian ka kal ta, chu chuan eng nge nghawng Mizoram chhung Presbyterian Kohhranah rawngbawlna camp crusade tih vel ka nei ngai vak lo. A chhan chu Synod hnuaiah recognized team 70 pakhat an awm a, keini recognized team ni ve lem lo tan khanin hun a awm vak lo, ka phun lem lo bawk. A chhan chu ka ngaihdana kal ka ni lova, Pathian in min hruai a, min bia a, hetia rawngbâwl tur hian min ti a, chuvang zawk chuan nangni hnen hi Lalpan min hruai thleng ta a ni. Lalpa chu fakin a mawi se. Mahse mahni rama han haw chho a, biakin lian pui pui maw, Kohhran member 10,000, 2,000, 3,000 khawvela Aizawl chhung leh Chhevel District Capital hrang hranga han inher kual ve vut Vut mai a mi nuai ruk leh sing ruk tha Presbyterian kan nia Mizoram population zat ve thawk mai kan nia chung karah pawh Kohhran dangin min hawh duh pawn la thei ru tho mahse min hawh chiah tawh lo vang. Chutiang karah maw thalai hmel tha tak tak leh duam tak tak lam suau suau mai leh hal lui bawrh bawrh mai camp ah kan han kal pui a ramhnuai ah kan tawngtai a Lalpan a ngaidam che tawngtai rawh tawngtai rawh kan tian au tuar Tuar an rawn haw mittui tlan an khuang nen khan an lam karah chuan rawng a bawl nuam asin. Min duat tho sia khi lamah team leh speaker te chu vip treatment a ni tawp a, eitur tha kan thin tih rim hlau reng reng nupa leh pastor te kan la kan tlawm dei thiam bawk si a, chung khawvelah mahni hnam khawvelah mipui tam bawk si karah intui chhuah tham kara rawn bawl reng chu nuam deuh tur asin. Helaiah 50 hmaah kan ti ve tawn tawn. Zai tui lo hlawm rauh. Mang an an en chen ta hi eng ti ngawih in mang an thlak ve bawk. In zai te lah in zai thuk duai duai mai a. Mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai a ka ti thlap thlap mai. Mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai a ti in ti. Zai tui ngaihna hi awm lo reng, mut chhuah lo ngaihna pawh awm lo. Thlemna tui fawn ten min hual vel in kan ti a Mizoram ah chuan nangni chuan thlemna tui fawn ten min thlem te hi tih duai duai lo tur thlemna tui fawn ten tih mai tur an nia zainawm dan pawh hi in hre lo. Loh thei lovin hla thum min dinpui ve ngar ngar bawk a tir atangin tui bawk si lo din ve ngar ngar a hla hla thum sak zawng ngei ngei a ngai bawk si. Kohhran tin a nia mahse khawi kohhran nge kha aw ni kha e Presbyterian Indianapolis Presbyterian Kohhran kha an thiam ka tia. Hla hnih thu chungin kan sa a, a tawpna kha ding vekin hei biakin inkhawm tan maw, hla hnih thu chungin hla thumna ding vek ang ule tia hla thumna kha chu dingin kan sa. Hrisel a inchen si lo va, hla thum min dinpui ngar ngar a, tui bawk si loh phei chuan maw inkhawm loh te a chawh ṭep alawm. Chuvang chuan ngaihtuah ṭha leh rawh u helai hi chu. Hla hnih kha chu thu chungin nuam deuhin sa dawn a, hla thumna kha chu dingin phur leh hahdamna lo tawk vel kha a awm a. Lalpa tana tuar tih lam kha chu kha lamah ngaihtuah suh. Chuvang chuanin tui tham tui taka nangni kohhran ang member tam si lo inkhawm ve tur chuan eng nge ni rau tlan vek a ngai ti mai teh ang. Hla hruaitu chauh rau chi pawh a ni lo, intlem lutuk a maw rau tlan vek a ngai. Mizoram sangkhat sanghnih vel inkhawmna ah te chuanin a rau lo zawk kha tam deuh pawh ni se, a rau zawk kha zanga tal an ri pha a, zai hum hum kha ri reng mai a hre thiam em? A nuam a, Sawmlinga inkhawmna ah a tam zawk an la rau lo ve khang lang phei chuan a boruak kha boring thei ta a ni. Chuvang chuanin ka rilru ah khatiang te kha lo ngaihtuah chhuak a, aa. Mi tih dan tha zawk te hi copy theih chuan copy ngam tur a nia. Kan kohhran tih dan a ni lo tih ngut hi a tawpah chuanin kohhran hi a tuar leh ngei ngei a ni. Chuvangin kan ngaihdan nge Pathian ngaihdan hi lal se kan ti. Tin, thu takah mi a awm chuan Pathian thu a awi thin tih hi hriat reng tur a ni. Dar 11, dar 12 rin hmain thu ka sawi tirh. Dar zat vel nge ka sawi aw? Maw? Darkar khat maw tunah ka sawi tawh? Umm, tawk chho viau mai. Thusawi tawi te chu an eng a tho le, ruih nawn an la hlawh dawn si tih nih kha tunlai thupui chu maw. Thu awihna a keng tel thu tak chuan Pathian thu amah ah a nung tawh a, a nun hruaitu kha Pathian a ni tawh a, chuvang chuan thu awihna nun amah ah hian a piang chawp ve thei a ni. Thuawih hi Isua mizia a nia. Amah Isua kha thu tak fa a ni a, chuvang chuanin a hnung zuituten a tih dan kan entawn a ngai a. Khawvel ram ropui tak takah hianin awm ve theihna chance hi ka nei thin a. Hei tun America ram ten te pawh ka rawn kal hi Kohhran 2 3 chuan min pastor sak mai teh an ti thlawt mai a ni, pastor an mamawh lutuk a. degree hi a pek a pek chu ka nei ngei mai a. Amah a zirin ka zir lo va. Helai chu tihdan a awm zel Pastor duh pawn a theih mai ni. Mizoram angin kan chim lim vut vut lo. Kei pawn Synod hnuaiah thla thum course zir ila tain ka Pastor thei tlat. Kan Sivendeng unaupa Pu Vana te te pawh a ni lo mi? Pu Fela nge Pu Vana? Pu Vana pawh ka rawn thlen thlak leh chuan a lo Pastor ta der mai. Bible Pastor a zir em em pawh awm chuang lo, mahse Kohhranin a tih chuan a ni na takah chuan Pastoral Ministry hi Kohhran te thlarau a chawm a nia. Chuan Kohhran in enkawl dan kha a zir anga chhiar anga chumi hmang chuan a enkawl anga a ni mai ni. Bible zir zawng zawng hi Pastor tur an ni chuang lo va. Kha in ramah pawh in zir a NGO ah in lut daih ka tih kha. Chutiang chuan a lo thei dan hi a awm a, min sawm mai mai ni. Kohhran member pawh an tam lo. Mahse nang i nih chuan kan state ami hi kan huikhawm thei ang. Mumal lo taka awm kohhran kan tam siam hian a lai lam pawh a Mizo pawh min sawm a awm a ni. A chak pawh ka chak thin a, mahse ka ngaihdanin rawn ka bawl lo a, thlarauin min hruai si a. A hun a tih hun te pawh la awm mahna a ti lo chatuan pawh a ni mahna. Khawiah pawh min dah se ka vui lo. Keimah ngaihdanah phei chuan ka duh dan takah phei chuan ka haw hunah Mizoram nakumah by general election a awm dawn a, party tinin tunah hian min ri mek ven a. Ka han mla ve mai dawn em? Who knows? Pathian chauh lo chuan a hre hlei nem thei lo. I puan in zoh rawh tih nia kha lam hawi pawn a zo thut thei a. Tin, rorelna ram hruai hna te hi maw Pathian hriak thih rawngbawlna a nia. Sawl a lal a a nih dawn khan Pathian hriak thihin President hna thawk a ni. Ta tang zel khan Kristian te chuan an ram hruaitute hi Pathian hriak thih an thlang tur a ni. Mahni pawh Frederick an a sawi kha Congress ho lo van ah nen chu hriak thih rawngbawlna nia hriak thih lovin kan enkawl nasa lutuk a tih kha. Chuvang chuanin politics hi an nu lova Zulut ho hian an thal ngut a thin a. Tui kang kan nghah kha in hre thin tawh lo tui kang nghah kha. A rawn tling khawm kan nghah kha a mawng nawi te a awm a. Kha khan nu hauh lo turin muang changin kan thal a, a fim kan la lut thin. I pawh hrawk chuan a nu vir nuai nghal mai ang. Politics te hi maw thil fim lutuk hei in ram America ram thatna chhan in hre duh em? Politics tha vang a ni. Hei hi politics in a hrin a sin. In rel bawl dan zawng zawng leh mamawh zawng zawng hi politics atanga rel a rawn chhuak a nia. Politics tha avangin helai phul kalphung zawng zawng hi siam a ni a. A chhan chu Administration ah phul enkawl dan a awm vek. Chu chu tu rel politician te inkar khalh theih chin, a hrisel chin, zawrhchhawn leh theih chin zawng zawng te i food, i chaw ei laiah hian test paltlang tur hian politics a inrawn vek a ngai. I thawmhnaw zawng zawngah politics a inrawn vek. Politics tha hian Pathianin ram a enkawl thin. Chuvang chuanin chu pawh chu a kheltute thu taka an awm a ngai lo, a luhchilhtute. Khawvelah hian politician zei tak kan mamawh lo, ram hmangaihtu Pathian thin kan mamawh. Ukraine indona a vawiin thlenga Russia laka a tlawm loh chhan hi politician tha tak ni lovin comedian ram hmangaihtu vang a ni. An President chu comedian a nih saw. A film channa te pawhin en lawm a ni. Politician a ni thei hle. A film chanah President lemah te an chang a nuihzat thlak khawpin a tak a rawn ni ta daih mai sia. Vawiinah Ukraine ram te reuh te Russia ram laka kut ha tiat lek khan Russia an ti beidawng der tawh a ni. Tuvangin comedian President tumruh avangin ram hmangaihtu vangin politician hi kan mamawh ber lo, ram hmangaihtu kan mamawh. Chutizawng te pawh chuan. Miin a var pawh chuan ram hi a siam that thei a ni. Awle, chutiang chu ka han sawi nuai a, ka ngaihdan chuan rawngbâwl dawn ila chung opportunity hrang hrang chu ka nunah hian a awm. Malsawmna hi ka va dawng em? Ka chhiar seng lo an tih hi ka chhiar seng lo tak tak, nang pawn i chhiar seng lo. Mi thenkhat ten malsawmna lah hi sumah kan teh a, sum tha tawk tak kan dawn chuan thenawmte pawn nangni zawng malsawmna in va dawng em? Kawt lai pangpar mawi tak avangin tuman malsawmna ka dawng in ti phal leh si lo. Heti khawp a rei in enkawl lo va, damdawi in ka lan lohna te rei tawh asin malsawmna ka dawng ti duh kan awm lo. Rin lo deuh a tax return a rawn thlen phei phutin malsawmna ka dawng in ti leh lo. Sumah vek hian malsawmna hi kan teh thin a. Chuvang chuan malsawmna hi malin chhiar la, mak ti rengin i fak phawt ang a petu ti a. Chuvang chuan thutak Krista kan varpawhna hian lawmthu sawiina chang min hriat tir a. Chuvang chuan thutak in hria nih chuan thutak chuan bawi ata ban ang che u a tih hi chiang takin i zir nawn leh. Pathian duhzawng hretu mai ni lovin Pathian mimala hretu lo ni tawh la, thutak Isua nen hian nung la, i ngaihdan ni lovin thlarau in hruai zawk che rawh se. Pathian in thu malsawm rawh se.